technical Khawvel kan lo lom le eveka cheu tun chuma chuan kumsang ni som ni panga ati chua Chinese drama bunom mai reborn ti chu kan clear ho le don ani cheu chung kwa te chu an fan upanjok cheu be yu thi na thu thangin an chung kwa na sataka ati boya wangin an kwa sun yo na changin khopui lian vaklo wan zawa chuan nun bul chan thar turin an inson taringota an fanunau pangjok cheu chin yui chuan an chung ko thil ton zo zai te chungai to aletin khopuya chuan pangai taka nunan man chho ve the abe se hle a hunkal to te the ngila bul chan thar tur chuan a in pe to hle ani reivak lo nuwa restaurant lian vak lo hi an hong thar ve a chingwi nu in dor boy puila in apa le a unau pa te chuan flyer an sem kwala ma semi te chuan an lak rualin an paile ngal zela an be se ain an bul chan thar le na po chu aul samdon lo hle ni inalang chuta an customer pakhat chuan asup chuti bua in rang takin chingwi naw jinwa chuan a rufai ngal wata ma se chu an customer chu nuthin chetak mai lo ni in jinwa chu ado kan shruk na towel nen chuan ati per lui ni in apu lata jinuan atawel man aro that thuwa soipo chuan chunu chuan jinuan achang le trim po chu athin rim hle a Amah atui sa chu la in jinuwa kuta chuan ale tapop mai chu vele jinuwa nu chuan ngai dam dilin ei tur dang anun siam sakngal tur thuwa shila midang bula andor chu alo soi chewa kangti a hlawa wangin an thiam lo na ni mi alwa po ngai daman dil zok angai mia wani chingwi pa in jinuwa kut kang a in saklai chuan jingwi chuan remchang chu in pona a chhuaka an customer thin chede chuan e tur dang an pek chu e du lovin tongkam chetin renga a soi chian nuwa chua tuma ma se a bike ke chu alo thep veka wangin anor ho taringotani chuta che chuan alo hol thep sak tu chu chingwi ani ti aron langa a unau pa phubalak nana hol thep sak ni in chingwi chu lano pangviang ma se dikna tran tlat mi ani a miswal te chu an phu tok shem na pek du tlat mi ani dora changa an ho nu chuan an thom hnolarem fel lo te chu an rem fel zung zunga chuta chingwi nu chuan beka chang chuan moza pakhat hiron la chuakin a khur ngal tamaya chu vele chingwi chuan ron chu sakwatin a hal ngala a chan chu moza chu an u bewi ta ani wangani chumi nu chuan in chunga letle in anu chu thomno arem fel puile a chuta bible school file chu a mu chuak ta hla umai anau jinwa chu anu lo bi boy turin ambel zewa anau po chuan lo che thiamin anu chu lukham kor wa pui turin a ko pheita daya chu vele chingwi chuan file chu a khuma a thukruta dayani atuka chingwi chu thingkung lian tak noya tho in amatan lekha aziaka hunkal towa an chung kwa in na tam tak an lo to te chu theingila chu khopuya thataka malama pan theinana ama ale amma a infuina thuani a ti chuan chu ale khazia chu envelope chunga thunin na pakhat hi ada tel bokani chuta tlangval mail thale sang thazet mai mingsenga harun langa envelope pa anna da chu ata ani thule chu mun po chu ama ta bi kani thuwa soya mase chingwi chuan enga ma ngai lovin nuiza thlak po ati ei lova chu thingkung chu mimal ta ni lovin van tlang ta ani thu chu asoi ta mak mai bok chuta mingsenga chuan chingwi envelope ken chu chu sakin adu emodu lawemo chu mun chu ama spot be kani thu asoi vele tata chingwi envelope chu saka tumpo chuan apedu tatlat lo atopa aning lutuk chuan amamo to lo thu soin kalson maya tuma ma se a inher chi atia mingsenga chuan tunge ani asya thu soin chau be yu unau no ani thu te chu asoi tamai chingwi chu a thong chiang hle a unau nu ming chu an chung ko a tak ngal po kumtam tak chung lamrik ani to ngai lovani chutia chingwi kaltum chu mingsengan adan zela wang chuan athin rim chuan abana ase sakwak maya mingsenga ti ngai na shelo lutuk chuan a en liam ringot mayani zana chuan chingwi chuan lekha zirin atuka school kalnia tan chuan a in buat sailoka
chuti lain a unau pa chuan an u bayu pheikhok lui chu a beka tang chuan ron phor chuakin chingmuin a hmucha chu a chu sak ngala chutiang thil alo da thata wang chuan hau shepin ada bo sakta dayani jinua chuan bayu chu an u ani thule an chung ko athil thleng mek chu adik lo thuwa soi chuak ve ta hiala ma se chingwin chutiang thil soi to lo tura a shil le chuan jinwan a u chingwi thu soi dan le a dan chu an nu ang cha ani to thuwa soi le sham atuk zinga chingwi chu ani khatna atan a school lu na thara chuan akal veta a anu le pa ten uniform man tur an nei ma chu a form hlui nen akal thina ngai ani school at thlena amiton masak ber pani chu mi ti du da ching te an lo ni a chingwi chu mi tharani ti lo she ngalin a zona atang chuan an class in ang don ti de chuan sheboka ti chuan an swal na chu chan le ngalin chingwi chu swimming pool room a zui turin an ti a chumini chu an class in pool an ti fai ni an shila wangin chingwi po chuan ngai thatlo na nei lovin alo o ve mai bok chu vele ambuli pakhat zok chuan a thian pa hne na chuan a hun ani ve to thu chu a shil zewa ti chuan chingwi pool ti fai mek chu tuya chuan an nam lut ta mi amai chingwi chuan tuya leu thiam lo wangin puitu zongin a au chula chuta zirlai pakhat chuan akut chu va pe in chingwi ero chuan mingsenga ani ti a mu vele a bandu lova vanei thlak takin tu emo hian lan theina tur hi an va the pheya chumi mang chuan a chuak ve thei shamani pula changa aron chuak chuming sengan alo en renga chuti taka chingwi in a hota mai chu anga ina a shelo hle chingwi chuan class a thut puinu chu a gym kor a hak ho ti ra wangin lom thu a shil molmola chuta adar thalang te a changa a hnung loka mingsenga thua mu chuan a hlau thong hle ti chu a dana chuan hairuan ani lo mingsengan a unau nu chanchin a hria thi a hria chu a chang khan engti kong zong po pe hel zel chu atum tlata a unau nu awanga medangin anbuli thin ang chia khan mingsenga po chuan ati du da veang te chu a hlavani class a chuan zirtir tu nu in ti du da na chungcha nga soifia chu vele chingwi chu boile ngal vekin ari rulak pen nan ale khabua chuan lema ziak daya chuta zirtir tu nu la chuan ama kher churon kovin in ti du da na athen theina chungcha nga hriate soifia turin atia chingwi chu khurzo izo ya ding chuakin a hriat lo thu in a chang ringota chuta a thut puinu chuan phek somli pathum na chu keu turin a lo shil nima sila chingwin le khabu a han keu chi a chu in ti du da na chungchang in zia na phek tak mai chu alo in thai nok veka makati in anga ina a shelo hle chuta buli pakhat chuan le khabu chu lo chu sakin a le khabu chu a thai nok vek thule atan hriat ngai na om lo thu te chu alo soi vata a classmate te an lo in shil ruk sap awang chuan chengwi chu a thin rimin a zakhle ina a ho nu chuan anu thil ti ani ti a hriat awangin alung oi lo tak zeta engwanga lo thai nok vek nge ani a zo chuan anu chuan thil ho lutuk in ziak chu a tangkai puidon lo ni in a soi ol sam eta chuta chingwi chuan changle tin a unau nu bayu khan harassment chungchang te hilo shani se chu achunga thil thleng te kha a then lo top tur thu soya chu vele anu chu tap chuakin a u ming chu voi khatma alam ri to lo turin a shila ani lo chuan shemani tur thu soi zui atuka school lampana akal chu ming sengan lo mu in awa ma se chingwi chuan shereng ma se a hoi du lo ti chuan ming senga chuan alo dang taringota engwanga haidir tlat nge ani chu zotin abana se sagawanga zangna dom na po ala don lo thu soya semester top ma chu homework ti sak thin turin ati ani chingwi chuan ati lo top tur thu soi ve tlata ma se ming senga chuan I unau nu kha engwanga thienge ani esha du chuan ka soi angin itimayang atia chu chuan chingwi chu ati zamin thiltam tak angai tuana a chuan alang ta zot maya achung ten a u thi chan chu real phirna anga an suya wangin mingsenga chuan ti boya tum ve shim nge ni anga
thudik tak hriat anei zawk ti chuan aril ruati buai tak zetani ti chuan peilo tak chungin class a mingsenga assignment chu adi sak tanta a rewak lo hnuwa mingsenga churan langle in chingwi chu thutluk na dik asiama wangin finga ti thu te chu a hanshil vel luama chingwi chuan angein amil rumna sa hle azo to thu soin lekhabu chu ape ngala ma se kalsan ngal tura ati chuan mingsenga chuan adu lova an skola meichia tu po chuan a homework ti sak chu an chak hle zok thu soin chingwi chu lom zok turani thu te chu a hril leta nima sela abe selo takmain chingwi chuan chung meichia te chu wati tir mai turin alo hrit let zeka mingsenga chuan chingwi mi zedang lambik lutukle enga ma angai lo mai te chu makati in thinrim de utun chungin akal santa ringotani akal nu chuan zirlai dangte po an ron thleng hlom to a chuta chingwi thutpui nu chuan engtin nge mingsenga chu a hriat zotin chingwin mingsengan abuli thin anga asoi chu makati hle a mingsenga chu an skola milar berani thuwa soyani chingwi ero chuan mingsenga ang mi ti she omching takmai an skul milar ani thei chu oi harsa ati hle a mase a thutpui nu chuan mingsenga chu miril ruthunun thiam tak ni mase an skola zirlai thiam thei berani thuwa soya midang te chu an zirlai apui fawa wangin zirlai te ngai nat a hlo hle ni in soya ajwala school bully le top student ani thei chu chingwi chuan makati tak zetani chingwin basketball court a mingsenga le a thiante in fiama mu chuan chungmi te chu amani loka mi papakhat man beta a wallet an lak saklai a mu te kha an ngei ti a shekngala khati hun lai khat chuan mingsenga le a thiante chu bully ni in angai ringota nima sela ani na taka ero meiche pakhat poisa ruk saktu an zok hi aloni a poisa ruk chu an lak let sak zok aloni thudik zik luak tak a hriat miao lo awangin chingwi chuan mingsenga po chu bully ni in angai nget burmaya chuta basketball chuan ron per thutin a classmate pakhat chuan awanga event ngal wata mingsenga chuan angai to a mel hle school bully pani te chuan an lo nui le man to a school bana chingwi hotum chuming senga chuan zuin a thadle thadlo azota ma se chingwi chuan nga evender velo tura shilin ami zedik tak asya thuwa shila chu vele ming senga po chuan lamdang siam da in a homework chu atu ka azo sak theilo a hlau wang cha uni en soya chumi rol chuan ale khabu chu apezui chingwi thin rim lutuk chuan kalsan mai tuma mase mingsenga chuan a phone number adil le chingwin anei lo thuwa soi chuan mingsenga chuan abiak du lawa wangin do ta shil ni inangai maya mase chingwin phone anei lo tak tak thuwa soi le chuan an in phone number chu adil le shamani chingwi chu a ho ko nga anaw jinwi wanen an in toka anaw chuan mingsenga nena an in belai kha lo mu awangin mingsenga nena an in hria dan te chu azota mingsenga chu khwa a basketball thiam berani thule a mel that e mawanga nula ten an zui lui thin thu te chu ngai san mel deuh hian a soi zunga chuta singwi chuan mingsenga a hria dan le a mu dan chu soi vele in mingsenga chuan an bai wi thi na chungchanga hria thule a chan hria da du awanga a homework ati tir thin thu te chu asoya mase jinwa chuan mingsengan an chungchanga lo hria chumak ati ve vak lemlo an chu amel that em awanga khomi ten an hria deuh vek thuwa soi chuan chingwi chuan mel that chu mal som na nilovin an chia ani thuwa lo soi wata mi pa te target ber an ni thin thule anei thelo tu ten tinat an tum tho thin thu te chu asoya chuta jinwa chuan chingwi in an bei chu athik nia angai reng thin thuwa soi chuan chingwi chuan athik ngai lo thule a huat zok thuwa soya ma se chu a huat na po chu athik wang ni lovin a khosak danin an chung kwa ati mingchat em wang ni in soya a mel that lo bi ka wanga bayu in a treat chin dan tele miswal pol ho tu pa nen a mu dun chuma dana tumlaya zakta ka asyam dan te kha ala sherenga an naw nu chuan adam lai mai po ni lovin athi nu thleng poa an chung kwa ati she chun zom zela wangle
ama awanga musit an tur chun zom zela wang te chuan unau nu kha lo nei lo lo se adu thua soi hialani atu ka chuan in ring tok takin school akala a unau nu chungchang chuan lama mangtu mingsenga thua om chu atum to lo a homework bu chup e in buli le dot soi mangani thu chu ashil mi amaya achung te soi angin a unau nu chu real phir nat na awanga boral ni thule engthil dang ma a om lo thu soin thil dik lawa om nia angai tlatani chuan afin fi ana peturin atita sak mai nima sela mingsenga chu azam lo na samaya chingwi jok chu a unau nu real phir nat na awanga boral anengei ti fi ana tur nei lawani thu shiletin a unau nu chu apa thona damdoi ina en kolani thule report zong a mu ve vek thu te chu ashila real phir nat na awanga boral ni lo zia a chian thu soin chingwi chuan sha chian adu ngei don ti a sha ta wangin a homework bu chu a pekir le a ti chuan ngoi rengin a kal santani chingwi ril ru chu a buai tak zet to a thengil atum tlat thin a u thi na chungchanga chuan thil dik lo a om ngei ani ringin a ngai tu ana chu a buai hle a hunkal to chu a thengil zui mai don nge thudik tak sha tumin a bei don ti chu a hre thiam lovani chumizana a ho chu aka jin ruya le anupui hwal an lo oma jin ruya chuan anupui nei na tura an chung kwa chuan ron somin an kholuya in nei na buat sai atum thu te chu asoya chingwi po chuan lompui na thu te chu hlanin zanri an eizuwa chuan pona an ti duna jin ruya nen chuan an in po in chumizan po chuan jin ruya chuan chingwi chu school lama boina neu atok thin ti te chu a hria ta wangin apoi sakol tlema zong chu a pe nge a anu ina sha chuan a thin rim don a wangin a ruk thei ang berin poisa a pe ru thin ani atu ka chuan chingwin mingsenga chu a homework bu a pe kir le ngala apa chu a unau nu doctor po lo ni se enga ma angai lo thu soin athu soi zong te chu dot vekani arin thu soya voi khat ma a unau nu chungchang chu soi chuak to lo turin a shil zui chingwi chuan anun chu pa ngai takina mang chho do ne mo ati man to a mase atuka zirlai ten insoi zoi na hun an man lai chuan buli pani ten an zirtir tu hnena chuan chingwi chu moi hnai lo taka a om thu soin an zwal kawa apiria thu thata ka soi ve mai lo chuan mi zong ma a zak taken an siamani chingwi chu bedroom a atlan lut ngal wata a classmate pakhat Amah puwa korlo hak ho tir tu chu ke kor hak ho tir tur an nei lo azota ma se chu nu chuan engdanga chang lo chuan chingwi nena chuan a unau nu chu e chawanga thi ani tak takem azota hlol maya chingwi thong lu tuk chuan a thil ken chu a thlau ngal kumtam tang nuwa a thu hriat le chu rin harsa ati hle a chu thu theder tu chu mingsenga ngei ani ring het burin a thin rim hle a ki kor hak tur po ngai to to lo chuan mingsenga chu azong hala a mu rwal chuan zirlai dang te mu lai ngei chuan shwai shangin buli chuni ma se chutiang thlengthlanga a che du chu a rin lo thu a shila a unau nu chanchin moilo taka a the dar chuan a chunga harsanna a thlen tur te chu a hre reng nia soin mingsenga ero chuan engthu ma a the dar lo thu a soya zinga school a thlen chuan mi in an lo soi loi to thu soin a kalson ma in chingwi chu ke kor hawat turin a shil zuya ani lo chuan a tritlan vat a lo thu shilin a kalsan zui chingwi chu a zakin a thin rim hle a school a chuan zirlai zong te chuan an en shrek reng baka a rukin an nui zata cafeteria te po chuan tu ma in thut pui du lovin thut atum na po chu meche pahni te chuan an chu sak daya chutia thut na nei lova adin reng lai chuan an senior pakhat hian a bola thuturin a lo kawa chunu chu ngil nei mel viau ma se chingwi in thlashung chuan ngoi renga ai tur thule a ezo vele rang taka akalson le ngal tur thu a shilani chumi hnu chuan a classmate nen swimming pool antifaya chuti lai tak chuan mingsenga churan lutin chingwi nena chuan damdoi in atanga a unau nu report in ziana file aron ken thu te chu asoya chingwin lak sak maya hantum chuan mingsenga chuan chuti maya olasam chuan a pek lo tur thu a shil vele te a
chuta chingwi chuan tui hleu athiam lo ti a hriat awangin file chu pula chuan a the ta mia mai nima sela chingwi chu file tur chuan a zuang lut ve ngala ming senga chuan makati hle ti chuan chingwi chan tur chuan ming senga chu tuya chuan a zuang lut vele a ma se chingwi chuan file chu char ngei tumin ming senga chu a thei to pin anam son zela atopa ming senga chuan a roi chuak thei shamani nima sela chingwi chuan paper chu a blank vekti a hre chuak zuya ming sengan abuli le ti a hriat chuan a thin rim zualin zirlai dang zong zong ma a chuan a hau shepa chutiang em a swal chu ani a rin lo thu shilin thudik tak a hre chuak lawani chuan hunkal to a thil thleng chuan a volet zel don ti a hria a midang te nan chhainom na zel to lo nan a unaw nu thi na chungchanga thudik tak chu hria chuak ngei atum heta bur mayani ti chuan a unaw nu en kolani na damdoi ina chuan a vakala doctor hne na chuan andam lo en kol thin baiwi chungchanga hria du ani thu chu soin doctor ro chuan andam lo te chanchin soi chua chu dan phal lo ani thu a lo shila chuta chingwi chuan baiwi na wani thu le a u chu ril phir nat na awanga thi ani tak tak le tak tak lo hriat adu mai chau thu a soi le chuan doctor chuan chu thil theilo to pani thu a soi ta a abik takin anni angdam doi in liana phei chuan chutiang nat na chu surgery hote mangati dam thei ani awangin tu ma in an la thi pui ngai lo ni ena soyani chingwi chuan doctor chulom thu shilin a chuak ta a kumtam tak chung a u thi chan anga alo hriat dot vegani thu a han theta mai chu a chong hle chuta damdoi in a chua san ma chuan ming senga nen an in toka a engama ma in ming senga nena chuan a soi angeya hritlanga kai thu soin in entir tura ron kalani thu chu a soi wata ming senga ero chuan a thil ti chu a kher lo thu soin engdang ma soi zui lovin a kalsan zuya chuta chingwi chuan a mania zilai zong zong ma a thil soya wang khan ming senga chu a chunga ala thin rim renga ni arenga ma se a thu soi te chu adik nge ani ti a fia mek ta si ani chingwi ril ro chu a boy tul maya nikha chu ina a omlain hunkal to an khwa chwa sana chu khopuilian vaklo amma a u lo khosak thin na hmuna an inson chan te chu angai thu akir neu mayani rum khan chu school chot lain an kholuya an chung te thlo in an zina chuta chuan an chen oma dor pakhat ngak tu hne na tangin a u baiwu chu hunrei tak chung tuna an inson na khwa a ama chawa maltaka om thin thu asoya hun har satak apal tlang thin ni in hasoi bokani lelama mingsenga chu a classmate chen khatenen basketball an khela chuta pakhat thu soi chelo she thoin baiwu chu me chelep chia tak mai mi tu po mutpui theizel angchi ani thu asoya chutia anti ti zelai chuan thalak chu mu fuin an mari chu baiwu chungchang lo thedar tu te an ni ti chu a sheta a chu vele chingwi chu kol tumin ama chu thudik lo thedar tu ani lo ti chu shila tuma ma se a thulle thungani nikha chu chingu in an ko library a huna man lain be se lo takin a classmate lui shona a mulol maya shona chuan khwa a chingwi aron kirle chu alom hle thu soin a unaw nu anglo takin ani chu nula fel takani thu te chu a shilwama chuta chingwi chuan engwanga chutianga a unaw nu chu soi nge ani zotin athil diklo ti om chun chu miswal tak ngai zon chau kha ani thu asoya ma se shona chuan baiwu chu me che thalo takani thu bok chu soile in chingwi ero a u nen an in an lo hle thu asoile a chu chuan chingwi chu ati thin rimin a kalsan tamak mayani chumi nu chuan an khwa anars senior ber nena avakal le a chunar chu damdo in zong zong deuh thowa alo tho to awangin athu sha du angte chu nurse nena tang chuan sha thei a in beiseya a unaw nu chungchanga chuan shat a nei le nei lo te chu a han zota nurse chuan damdo ina a unaw nu lu chan kha shat lo thu asoya real phir nat na emo thil dang po chalo ni se a hriat chian om chhune ro chu arai ngei ti chuania chu chuan an nu chu ati thin ur hle ni a soibokin a chan po bai winau chiat hun vel chu anau te pa in a en san nu lokani awang ni ena soiboka
chuta chingwin note pa a hriat le hriat lo te chu han zo le chuan nurse chuan a hriat lo thu in a chhang ani chingwi chu a hotlai awangin anu chuan a chhana lo zota ma se chingwi chuan chhang lovin a room lama alut ngal daya anaw nena chuan a thu hriat zong zong te chu soi chuakin an u thi na le anote pa chuan inzomna anei arin tla thua soya note pa chuan thudik tak mi in an hriat a hlawani aringani nima sela jinwa chuan hunkal towa thil thleng chu hriat chua tum to lo turin a shila ani lo chuan boina a in nulu maya lo thu shilin chingwi ero chuan top sana tum lo thu chu a soi bur mai atu ka chuan shona chu in mu puya asom le a chan chu amania a thu soi du dana tangkhan engemo tak hriat anei chu a ring tlatani shona nen chuan cafe a cholin shona chuan chingwi ngai nat em boba ti chu order sakatuma ma se chingwi nu in alo en renga mu chuan a thong hle chingwi nu chuan a fanu chu hrai chuak makin shona chu a fanu bul hnaya ron in lan to lo turin a hril zui maka ti chuan chingwi chu hrai ho in nipa nena anlo in mu awang chuan a hawa film khur tur le a u naw nu anga ming chiat na thlen lo turin a cha zui bokani chingwi chuan a u naw nu anga ni lo thua soi ve maka ma se anu chuan mi pa ten englai powa me cha te an bum thin thu soi le in a u naw nu cha ulawa po a thlen reng thin thu soya chuta chingwi chuan me che fing ta kani thu le ngai to oma ni lo thu chu a soi ve le anu chu a thin rim hle a u po khan thil thalo tak a thlen ma zong kha chuan finga inti ve hle tho thu soya zana ko tlanga an din tam tok to awangin engza na dang ma chon le thein ni to lo thua soi boka ti chuan thin rim takin in chunga alu san ta makani revak lo nuwa anutei ril rulama har sat na nei chuan chingwi churan rai shangin thil engke ma shil vek tur thu a shil tamaya chutia apo lai tak chuan adai ri chu ron thlau palin akoma chuan bayu ming alo inziaka chuti rual che chuan apate churon thleng vele in chingwi chunga idamadila anutei chu a hruai hole tani zana chuan dairi chu chiara hantum zeta mase anu thu soile aril rusel na lam athadla uzia chu chhuakin anchung ka boina thlen bel tule anu du dan kala hun kal to theingilan lo tum lo highlight phet mai chu tum to lo turin amali ama chu a inshil mol mola ti chuan azana zan chuan anaw chu kai thovin dairi chu halan tumta ma se a hal chan rwal chuan poitil ngalin a halani chuan nakina ala inchir nge ring tatlata chuti rwal che chuan an ina tanga me khuron chuak chu mu in rang takin an tlan hole ngal vanduai thak takin an bung ra zong zong chu akang chede uveka chu ina chuan a u naw nu hriat reng na tur tam taka oma wangin chinghui chuan poyati tak zetani ti chuan atuka an khwa wan zaw lam chu an pan le ta class tran le ni masabera chuan zirlai te chu an san zong le an ri zong te turin jima chuan an pung khoma ma se chingwin a measurement alak tir dona wanga a phei khok phel chu a mu zo ta reng reng lo buli te chuan chingwin phei khok bun tur po an ei lo thu soin an nui vel mai maya a phei khok lo mu an om lo te chu zo der velin chingwi chu classa phei khok bun lovin a om ta ringota revak lo nuwa ming senga chuan a phei khok bun lo zok chu chingwi ma a tak chuan ronda in abun ho thei thu a shila chingwi po chuan kelonga a ho thei lo wangin lom takin abun ho ta ringotani nima sela ina thlen chuan anu ina lo hau ngala mi pa phei khok ani awangin tu pek nge ti chu azo cham chi chingwi ti ngai na shelo chuan a phei khok ati bo thule chu phei khok chu bolhlo boma a charani thu ina chang ma se anu chuan do ta soiti a shengala tu ma in chu tiang phei khok man to lutuk chu an pai lo tur thu soin jinwa chu aru ma changin aron chuak zui ve ngala anu ne na chuan a u in school ati du da ator chin thu tele a u naw nu angai to ema wanga a je pui thei to lo thu te chu a soi ve kani chuta anu chuan chingwi chu thata ka soi puin a u baiwi po kha an ko hlui kalsana
nun thazok beiseya hwan zawa pan thule a beise anga thila kaltak lo thu te chu soin chingwi ero chu a unaw nu anga beidong ve mai lo turin a cha thataka a graduate ngei theinan school a chuan waisen taka sham turle munpui zoga college kala chu khwa chu chwa san wang turin a duani atu ka chuan mingsengan a phekhok chu fai takin do kan hnoya chuan a mua chingwi chuan alo suk sakti sia in lom mel de hian a en vongwanga avoi khatnan chingwi a mudan chu adang ta vek ni in a siani class atanga chingwi a chwa chuan pona mingsenga chuan alo ngak reng to a chingwi a biak cha ka wangin phekhok chu chuan lama a mang ringota abun na sa to thule pai maya tum to thu te chu soin alo suk saka wanga alom thuwa shila ama awangin a phekhok pai tumpo chu abun le theidon tani ena soyani chuta chingwi chuan mingsenga beise lo lutuk soi chwakin mingsenga chu semester pumpuya a homework ati sak thei thuwa shila ma se a aya thil pahni phun ve thungin pakhatna chuan a unaw nu medical report chu a peturani a apahni na chuan a phone a man ho tir turani chu arot na chu mingsenga po chuan a pom ve ngal maya ti chuan atuka chingwi chu a phone pe in baiwi report po chu a kol reng to thuwa shila ma se exam zo huna chau a pek tur thuwa soithung chingwi chu ina ho in lekha azir ngal char chara mingsenga homework po chu ti sakin a unaw nu medical report chu ngei atuma chuti lai tak chuan an nu churan ho in chingwi te unaw chuan an lo ngak reng to ni in alanga jinwan anu hnena chuan anzir tir tu in a school masa report card amamo thu soya chu vele anu chuan documents anda na drawer chu hongin jinwa report card chu azong tangal chuti lai chuan chingwi chuan thingpui siama lo tum ve meka chuta tuisa a intikang pal anga omin anu chuan manmo takin arun nga event ngala afim khurlo lutuka wang chuan a haupa mol bok chuti lain jinwa chuan mingsenga phone mang chuan an chung ko lekha poi mo te chu thla alo la zunga ma se ruma an han en chian chuan an unaw nu chungchang hria theina tur engthil ma alo omlova chingwi chu a hnual rui mai atuk zing a chuan an nu in drawara poisa an da atang chuan wan so mokim lo ti a hre chhuaka jinwa chu kawin poisa le kha poi mo chungchang te chu azot chuta jinwa lau thong lutuk chuan poisa chaula ka tum thule a unaw nu in apui thu chu asoi chhuaka ma se document chungchang ero asoi lang lo thung nima sela an nu chuan mingsenga phone chu alo mo chu awangin chingwi chu engtianga chu tiang phone man to lutuk chu nge ani azota chuta chingwi zam lutuk chuan an school library a charani thu soin tu ma in an lak lawa wanga a hon ri mai thu tele anei tu zon chu a pek let atum thu te chu asoya ma se anu chuan do ta soya ni chula ring fanin phone pe tu nen chuan an in ngai zong emo ani aringa ti chuan phone pe le turin school a chuan azui nge ani school an thlen chuan chingwi homeroom teacher nen a chuan an kala zirtir tu pa chuan chingwi chu lau thong lo tura shilin phone chu ala tak tak ani chuan anei tu ming soi mai turin a shila ma se chingwi chu anu hnena don alo soilak lo to awangin library a char thu in ala chang ve fanani rewak lo nuwa an school thu puan na atang chuan library a phone bo charani thu chu ron puangin anei tu chuan nga event turin an ron awa ming shengat po chuan lo sia in anga ina a shelo hle zirlai te chuan chingwei chu anu in phone ro a rin hlela wanga skola aron zui thu chu an soi lai lai hloma chuta pona an thut lai chuan ming sengan ron kalpelin chingwei chu alo hlau thong man hle a achan chu ming senga chuan a phone ron dilemo engthile mo tak aron soi chu a hlawani nima silaming senga chuan thil diklawa omti chu shethiamin a kalpel thunga ma se chingwei nu chuan a phekhok bun chu lo mu fu in Amania chingwi bun ho kha ani ti chu asia a afanu lo chai thin tu ngei ani chu aring ani amai ro chu anu de uloka mi padang tam takin ning singa phekhok bun angchia an lo bun nual chu amule a chu vele aril ru chu thlak le ngalin
chut yang phe khok chu alar via wani aring taringot ani reife an nga nu chuan chingwi zirtir tu pale zirlai meche pakhat hian an ron pana chu nula chu Amah a cafeteria a chingwi lo thut pui to tu khani in chingwi nu nena chuan a phone chu library a thengil thu a shila chingwin alo kol that saka wang chuan lom thu a soi bokani anu ho nu chuan chingwin nula chu apuina awangin lom thu a shil mol mola ma se nula chuan engthil ma ati lo thu soin Amah tir tu chu mingsenga jok ani thu a soi ani a ho nu chuan tu emo hian a unaw nu chungchanga engthile mo soi pui tur nei thu soin in mu puya chingwi chu asoma chu panen chuan atu ka in mu in bayu classmate ani thule skola chuan ni tin ti du da ador thin thu asoya a chan nei om chun ni ma se ado izep e mawanga a chan ngam ngai lo thu asoi bok undergraduate nu chuan mundanga college kalina omle a nikhat chu khuwa a alet le chuan bayu chu abial pa miswal ho tu panen chuan mudunin midang ne na changin milep chia ta kani thule michi sang sang amut pui mai chin dia an soya sha thu te chu asoi chuak ta veka athu sha chu chingwi tan chuan ngai thak anuam lo tak zedani chupa chu engwanga tu na taka soi chuak nge ani zotin ahun laya achan ngam lo wanga a inthiam lo wanga ni le ni lo te chu azota a utan khan lo ding ngam chu di se khati em khan aril rulama har sadna ato pha a ring lovani chuta chu ṭangval po chuan inthiam lo na akha reng thu a soita a ma se in mu puya som chan ber jok chu bayu in bale lam a zirna cd pek adu wang ni in a soya balerina thiam ta kani thu te chu a soi bokani chutia mi padang nena an in belai tak chu ral khata tengin ming sengale a chian te chuan an lo mu fu a chuta a chian pakhat chuan so mi panga isaklo de ukha anilom ni ma se tu na mi panen in nai takin an ding dun le sia a unaw nu ang chi akhan aron omdon an nge yang atia chu vele ming senga chuan mel shokin chutiang thu oi om lo lutuk chu soi to lo turin atia a chung ril takai ro a thik ru hle thung nikhat chu zirlai 10 group project an khoilain chingwi chuan zirlai lui profile chu alo check ru a chuta chuan a unaw nu le a chian nu ni om tak thala khi mu fu in chunu chuan engemo tak rian anei be sein in mu puya asoma chunu chuan nilenga na a tho thin thua lo chang le tin a man lai tak ani thu te chu alo shilet boka chu vele chingwi chu ban pharin apumana thule damdo ina kala du thu te chu asoita a zirtir tu pa po chuan lo ramti sakin akal nu chuan zirlai dang ten an ril zui sap sapa a then phei chuan chingwin a mania cafe a ami pa mu kha a mule don ni te in an soi bokani chingwi le a u classmate anan in mu chuan bayu unaw nu ani thu soin in mel shatir na aneya ti chuan nula chu a u nen engtiang chia in hriange an ni te chu azo chuan nula chuan in thian nai tak an ni thule a chungchang engkim de utho a hriat vek thu asoya chuta chingwi chuan a u bel pa a hriat lo chu zot le in anau te pa chu chui chu adu thu a shila ma se nula chuan bayu chu mi pasang sang kop kwal thin ani awangin abial pa tia hansoi faktur a hriat mai lo thu asoya chung ami ko papiang te chu mi thalo tak tak clear an ni thu te chu soi bokin pakhat phei chu miswal polami ani nge ni in asoya nikhat chu ama du tu ṭangval pa ngai tak hairdresser hi atonga nima sela abial pa miswal polami chuan lo sha in apol tenen salon a chuan an vakal chil me amaya bungrua te chu ti chha in ṭangval chu an soi saboka ngai dam dil lui tirin bayu nena an in ngai zon lo thu chu an soi tira na satakin an soi sa zui bokani ti chuan bayu chu tu dang ma an nei lo thu shil le in ala ka chang chuan atlan chia theilo tur thu shilin avau zui mak boka bayu chanu chuan soi zom zelin bayu chu englai po alung chia thule an in nilawa mangai na azon thin thu te chu asoya azong tu zok ani emia wawangin mi thalo tam tak aton pha reng boka mi te chuan milep chia tak anga angai mi te chuan milep chia taka angai pha in
athak hlel em manga itu azon na lama chuan criminal le misual tak clear atong tani in a soyani atu ka chuan chingwei chu cycle nen chwa tuma mase a chen chu alo tlak da ya wangin a chuak theilo chuta asiam tha theilo wa wanga amang an lai tak chuan mingsenga churun langin asiam that saka chingwi nena chuan lom thumin shil itum lovem ni ti in chingwi po chuan kalome ati ve ngal maya mase mingsenga chuan apom lo thu lo soile in a cycle nen chuan a in thlenga phur turin atileta a chingwi chuan a peilo thu soi zet mase mingsenga a chuan luitla ta wang chuan a tlan pui ta ringota kongtluana mingsenga tong chu chingwi chuan angai thaliam mai maya mase amania ami pa mu pui kha a unau pa ani le ni lawa zo chuan chingwi thong lu tuk chu ading thuta a thin rim hle ti chu a mela lang chuakin mingsenga chu chuk turin atita shep maya mase mingsenga ero chuan chingwi chu anung lama thuterin cycle chu ama zo kina khalta a chutia an tlan pa chuan chingwin a unau nu chungchang a hria zong chu mingsenga bula chuan a soi chuak ve ta vekani mase mingsenga chuan chingwi unun dan chu engpo lo ni se mi thalo ta kani ti na ani lo thua soi ve tlata midang te manga ina athak hlil lutuk na chuan a hun lawa mi thalo tak aton tir ta mai ni ina ngai ani atuka chingwi school banga ho chuan a ubial pahlui miswal pol ho tu pa chu ama a ta galodinga biak adu thu shilati boy charin chingwi chuan a classmate chen khaten an en reng ti a muwa wangin chupa chu mundanga in mu puya asoma ti chuan cafe alutin chu mona zirlai lo omten miswal pa an han mu chuan an chuak ngal veka an hria chian ema wangin an hlavani miswal pa chuan chingwi chu a en deuh chot maya a unau nunin chuan an zia adang hle ti muthiam ma se baiwi angchi a chua tur thu a shila chuta bial pa anei le nei lo chu zot le in chingwi omnom lo lutuk chuan chua san maya tuma mase miswal pa chuan olsam taka akal tir lo tur thu soya dangin dora ngei chuan beyatum tamai chuti lai tak chuan akar aron rita chiam maya enfiatura a chua hlan chuan a classmate fel deuh hian ron kain cafe hnung lama tang chuan a chua puya chingwi chuan lom thu shilin engtin nge puya mamoti a hriat zok te chu azota chuta a classmate chuan mingsengan miswal pa nena ankal dun a mu thule zui rutur angen thu te chu shilin a hruai chwalai khan mingsenga chuan kar alo tirini in soibokani nima sela chu miswal chu top maya tum lo hle ni in alanga chumizan vek chuan chingwi te restaurant a chuan thilwa in an ezo nu chuan chingwi nu chu a beton veluama an eiman ba ka puisa engemo zat pek belin afanu chu abial nu ani to awangin pomsak turin atia chingwi nu chuan tunge ani ashia chian e mawangin a puisa chu adong du lawa mase miswal pa chuan afanu nau pangjok bial pa tur ani to awangin ngil nei de uhlaka tri to turin ashil zui hlaka puisa da aluya a chwa nu lok chuan chingwi nu chuan a pai zui ta makani atuka chingwin school a thlen chuan miswal pa in ado kana lekha thon le pangpar alo nu chia chu a mua chuta ama po a thon to te reng nen a classmate la chuan chingwi chu a unau nu angche in miswal ho tu pa nen an in date ti chu adik nge yem ti an zota chingwi chuan adik lo thu ba kin chan vakdan tur po a che to lo a hlau thong lutuk chu miswal howin an mu man hlavin man mo takin atlan ho a school po na lo thu mingseng ale achan te chuan lo mu fu in pakhat chuan engwanga chu tianga tlan vak chunge ani a hrethiam lo hle a pakhate ro chuan abial pa miswal polami wangkha ani arin thu lo soin mingsenga chuan thu soya wang chuan a thin rim ve dewa mase a in thup sham thung in lampana chingwi a homek lai chuan thalhima tangin tu emozui ru tu anei ti chu a mutheya a hlo thon em lain mingsenga ani ti a mu chuan a hadam le huai mai mingsenga chuan thutam tak soilem lovin kalpa in chingwi chu poya tilawani chuan thla ho adu thu a shila ti chuan chingwi chu a ma a kaltirin a hlat vak lawa chuan a zui ta zela
Khamuang takin chingwi chuan ina thlen thei pha ani. Zana chuan chingwin anaw hnena chuan anu le pa tin baiwi chu ama ti du da tu tele. Abial pa swal tak tak telaga chang chuan engwanga chan ngai mi alo nge an nia arin azota. Mase ama nge in vazo adu le sia wang chuan restaurant a chuan avakal ta top maya. Nima sela avathen chuan an dor chu alo nok noi mai. A ubial pahlui miswal chuan an dor chu lo swa samin in luling zet hian anu le pa te chu chingwi omna alo zota. Chuta apa thin rim le tianga ina shelo lutuk chuan an fanu chu naupang mai ani thu soin thil thaloti alo nei ani chuan khongai taka ngaidam sham turin angen lomloma. Chuta miswal pa chuan an fanu upanjok baiwi chuan poisa wang chawa akop thu le ashiat lawa me padang dang alo kop thu te chu soin asum tam tak alo erol sak to chu an rul nge ya ngai thu asoya. Chuta chingwi thin rim lutuk chuan miswal pa tong zot zot lai tak chu tuin alei ta pop mai. Apa chuan lo dangin a hawa chuta miswal pa chu ronding chuakin chingwi chu apa chuan ataksa in alo veng him tlata. Vanei thak takin police siren ron ri chuan miswal pa chu ati hlau thonga engma ti man lovin a chuak le tani. Miswal pa kalbo vele chingwi chu anu le pa te chuan an hau ngala. Miswal pa ati thin rim zwala wangle cafe a alo in mu puya wang chuan an hawani. Ma se chingwi chuan changle tin an chung kotana ti ani thu soya. A unaw nu tan zonga engthil ma an ti ngam lawa wangle a ming tangyal po lam ringam lo khopa do izep an ni awang chuan anu le pa te chunga chuan alom lo hle a thudik hriat chuanga ya omani chuan hriat chuang ngei adu thu soin thin rim takin atlan chuak ta dayani. Atu ka chuan miswal pa in ati buai le ang ti hlau ru tak chungin chingwi chu school kal le ta a. Chuta a hlau ange in class a omlai chuan a classmate ten pona abial pa in buaina asia mek thuan shil. Chingwi hotur chu miswal pa chuan biak phet tumin akal na tur chu alo dang zela. Chingwi thin rim to lutuk chuan a ipte chu zenin man roshiam taknen chuan vi atuma. Ma se a hun taka ming senga churon thlengin akuta alo dana wang chuan a thi hiala. Chutia alo dan chan po chu chingwi chuan boina ato adu lo wangani. Ming senga chu chingwi ma a chuan dingin a thei to paveng him turin a in ring vek to a. Ma se police an ron thlen mana wangin miswal pa chu atlan chele ta dayani. Ming sengan chingwi chu a khongain a ngai to a hle a. An bulvela zirlai dang an ma ni lo ena phun risur te chu vamel shokin a jacketin chingwi chu akhua chu mun atang chuan a shwai shangjui a nu de uloka chingwi nu chu skola ka uni in principal chuan chingwu in zirlai dang a hliam thua soya suspend adu thu chu a hril boka ma seming senga chuan chingwu in thiam lo na engma an elo thule miswal pakhatin beya tumawanga awachan nalama in hliamani thu chu asoya athu soi chu zirtir tu pakhat po chuan lo thlo bokin miswal chuan an school ron tlo fo thin thule chingwi chu alo in ven ve mai thu te chu asoya ming senga po in a hliam chu anasat lo thule chingwi nelovin ama ti palwang liaw ani thu chu alo belve boka chingwi chu police station a shwai turani lain ming sengale zirtir tu pa thu soya chang chuan chingwi chuan thiam lo na anei lo ti alang chianga chu wangin principal chuan chance apele tani nima sela chingwi chuan ama ayana sa zo kin ti du da atwale ta hlau zoka ama awangin miswal pa chuan zirlai dang te chu ati buai ta thina chu wang chuan zirlai te chu chingwi chunga chuan an thin rim zwalin kongshang shangin an ti she om ta thina achang le bol hlonen chuan vomin achangin bedroom a chuan an kal nan buka ming sengale achian pakhati lo chu tu ma chan nga man omlo kar top school cholaron thlen chuan ming senga chuan chingwi chu angai tariang maya a o ashia chak em awangin a ma powa alo ti fo chin angin an restaurant atang chuan e tur order le a chumini chuan chingwi chuan phone chu lo chang lo ma se an ne na changa e tur order zia thin ne na chuan special gift pack pa adu awangin chingwi chuan ama ange yin ava delivera
chuta ming sengan chingwi o a hretia chu a hlimin a thawng hle in hria tir du lawa wangin ming senga chuan a kut chau da chuakin eitur chu ala luta chuta chingwi chuan biak luka du thu soin an customer hlu takani awanga thilpek chete peka du thu ashila mase ming sengan a mel mu tir a hlau em awang chuan chingwi chuan thil dik lo a omni in angaya kongkhar chu a thei to panam hongluin an customer rin om tak chu ming senga alo ne reng ti a hre chuak ta ni chingu in chunga mu chuan alo nok noi maya ming senga nui so ti ti deuh si hian chutiang in nok lu tuka top student kho sa chu zirlai dang ten lo muta se an nui so hle tur thu ashila chuta ming senga chuan akuta hliama wanga ati fai thelo thu suin chingwi chuan thil thlenga apuina awangin lom thu ashil ve ngal boka nima sila ming senga chuan chingwi chu mu a la biak renga du awangin chutiang ringota lom thu soina chu apom lo thu ashila alom tak tak ani chuan a in chuti fai sak turin ashil zui asoi angin chingwi po chuan in chu ati fai sak ve mai boka chuta anjawar pakhat chunga chuan ming senga le anu thalak chu mu in a ena ma se ming senga chu thin rim thutin chingwi thalak en chu a chu sak maka engthil ma khoilo tura shilin chingwi po chu zakle thin rim tak chung si in a chuak ta dayani atu ka chuan ming sengan chingwi chu nui sang hian bianga tuma mase chinguin a haider maka wangin ming senga chuan ala thin rim reng ti chu a hre thiamani gym class ate chuan ming sengan chingwi chu zui zelin biaka du thuwa thila mase chingwi chuan in biak na tur chana omlo thu soi magin ming sengan a ulom lom po in a hoile du lo klaya ina a ho nu lok chuan anu in thil poi mo ti tur om thu shilin rel chol muna a shwai thuta chingu in enge anti dona zo chuan anu chuan khopuya a ming thlak tura an kal tur thu soin a u ming ang put chuan van duaina a thlen ni in a soya mase chingwi chuan du lovin a changna sa hle anu la chuan a du lo chung a put chiam maya an bul nai velami te chuan kidna patum nia lo ngain an ron pung khoma police an ko nge nge ani chingwi nu in chingwi chu a fanu ani thu soi mol mol ma se chingwi thin rim lu tuk chuan engma a soi du bik lova anu chu kalsanin police te chuan station a an shrai zui ta ni anuwa apa inava shrai chuaka anu thin rim lu tuk chuan chingwi chu an khum ngalin a kalsan top thei chu maka ti hle a ma se chingwi chuan a ming thlak lui tira tumna atanga chuadan kong om chunani wang nia soin engtika ama a ming chu a thlak lo tur thu a soi ve maka anu chu a thin rim hle ni enge mozat nuwa chuan chingwi te chung kwa chu jinruya nupui nei chim turin an ko hluya chuan an ho a jinruya chu an fatak tak nilovin an falak zo kalonia ma se an chung kwa zong zong chuan an ngai na in an fatak ang che in an mangaya zirna lama athiam na awang te chuan an chuang hlebok chumit lai chuan jinruyan chingwi chu dora in nei na thil vel leya ngai thu shilin zui ve turin a soma chingwi po chuan phur takin a zui ve mai bok kara an tlan lai chuan chingwin jinruya chu a unau nu nen nopan la ya changa in kom chot an ni angin a chanchin ala sha thei ang de chu shil turin angena chuta jinruya chuan baiwood chu nopang fel le hlim thei takani thu soin chingwi aron pian nuwa ero achung te chuan no te thar chau chu an ngai ven ni in angaya amal chin hle ni in a soibokani jinruya chu akyanga om tlatin a thei ang to ka hnem atum reng china hunaliam le deuh nu phei chuan an in po zwal hle ma se an khwa chu asana khopui lama a om nu chuan aril brisel na chu apan ta hle a ko har takin a hun top a mangral ta ni atu ka chuan jinruyan chingwi chu no pangpwala charity event bot saya chuan a perform tur thu shilin arwala kal ve turina soma chingwi po chuan alo o ve mai bok ti chuan a unau nu chungchang enge motak sha the in be sein anu te dai ri chu a chiar vel mai maya chuta le a be se lo lutuk thu in a chhong ta dot mai
anu dei dei ria chang chuan jin ruya chu bewi nen an in ngai zong to ti te chu a hre chuaka bewi chu rai zuin jin we chuan an nau pai mek nen chuan a thlau thla zui maka chumai ba ka jin ruya pa chuan nau ti tla turin anur zui bok ti chuan baiwu chu nau ti tlak chungchang tu ma in an hriat lo nan khopui de uzo ka in sonta a ma se chu ta om lai chuan aril rulama har sat na tok chawin jin ruya a the ngil thei nan mi pa sang sang a kop kwala ma se a the ngil thei lo chingwi shil hei lu tuk chuan jin ruya chu mak de takin a en vong vong ringot maya kumtam tak chung mi thatak anga alo om der vel thena wang chuan chingwi chuan oi har sa ati in a thin rim hle ani chung ko azan rian kil ho lai chuan jin ruya nu chuan chingwi nu le pa te chu chingwi en kol thle turin an chila ani lo chuan a u anga kholo taka aron than len a hlo om thu te chu a soi vel boka chu chuan chingwi chu ati thin rimin a u chu khoa a om lai chang dai to anun boy to ani thule khopuya a om wang lamani lo thu chu a soi ve a chuta jin ruya nu chuan mi pa in me chenun an ti cha thei zia te chu soi le in chingwi po chuan chu tiang ani chuan ka u shwai swal tu chu jin ruya ani tiana ani dona sin ama ba komane ngai si lova alo ti le sham jin ruya om chu anuam lo ru hle a ma se anu chuan chingwi pa chu a fanu dang tura shil vatin chingwi pa po chuan a fanu chu a haw ngala aya upa te chu nial zot zot lo turin a shil zui mak mai chingwi chuan a utan phubalak ngei chu atum ru tlat to a abung ruwa a hai kwal na atang chuan music box jin ruya ne na an thalak an da tel na chu a mu chuak lo maya chu jin ruya mu ngei turin a khuma chuan a da ani ti chuan jin ruyan a mu chuan a thong hle a chuta chingwi chu ron lut ve ngalin ama ngei chu a u she om taka kal san tu ani ti a hria chua to thu chu a shila jin ruya chuan phadatum na sa hle ma se chingwi chuan an thalak chu evidence te naw tak chau anani thu a soya mi zong zong ma a athil ti chu apwan zar vek dur thu ha shil zui ti chuan a classmate pakhat chu anu te diary a unaw nu chungchang inzia na chu athona copy tam tak lo print chuak tura shilin a thian nu po chuan alo print sak ngeya ma se chu chuan ming chat na na satak a thlen thei thu chingwi chu shilin chingwi ero chuan lungai lo turin a thian nu chu a shila a u tan ro ril na dik mu chu ngei atum thu chu a shil bokani lelama chingwi nu chuan jin ruya chu a saving book thona pekira kumkal ta zong zonga a poisa thon te chu engma a khoilo thu soin a fanun natna na sata khlen tu poisa man chu adu lo thu a shil nima sila jin ruya chu angai dam thu a shil thunga chu po chu anu le pa te wang chawani thu soin anun chu thata ka mang chho tura a be sei thu le anu pui ni mai tur chu duat taka en kola a fanu chunga atianga she om twartir velo turin a cha bokani chumit lai chuan cheu chung kwa te chu mi khwal te thil pek buat sain an boi nak nak hlom mai chingwi nu chuan a fanu chu box pakhat pe in jin ruya ruma chuan da turin atira akal konga chuan jin ruya nen in tokin jin ruya chuan chingwi chunga idamadi lom loma engke ma chuan a in thiam lo tak zet huwa soyani chingwin a thu soi chu ati tak tak le tak tak lawa zo chuan jin ruya po chuan ati tak tak thu ina changa ti chuan chingwi chuan chung kwa an ni awangin angai dam tur thu a shila ma se amit mengaro chuan thil dang da ya soi thung chumi zan chuan mi khwal ho gift box chu hong le vekin a thian nu a print tir kha pakhat te te in ada lut veka jin ruya chu a phu tok shem na pek tumin a u phu ba chu lak nge tumani atu ka chuan monu chu a in siamal mala relo te nuwa chingwi chu ruma chuan valutin monu chu ati ti puya chingwin monu chu jin ruya ne na an in ton dan te azo chuan monu chuan an in ton dan chu thatakin a shil veka jin ruya chu a manga ive hle nia alana wangin chingwi po chuan a khonga ive devani chuta jin ruya chungchang thodik tak shilatum lai tak chuan anu chu ruma aron luta afanu chu pon a shwai chuakin chingwi po chuan anu hnena chuan jin ruyan a u chunga athil ti zong zong a shria chua vek to thu a soya
chuta anu chuan malampan chu a har sa hle ti a hriat thiam thu le a ulo mangai em in nupuya nei don ti a hriat phei chu a har sat hle thu a soya ma se jinruya anga midang nun an ti chia ani chuan ama ang che a minun rong an ni tur thu chingwi chu a shilani ti chuan chingri po chu a ril ruwa boi hle a mi khwal ho gift box an da na room a chuan valutin box te chu a in vongvonga a thil ti tum chu thil di ka ni le ani lo angai tu ana sa hle chuti lai tak chuan mi khwal te chu an ron thleng chan to a akazin pakhat chuan box chu la chhuakin chingwi po chuan pakhat chu a ken chhuwa puya mi in an mu ma in a lekha da tel chu lak chhuwa tumani nima sela mi khwal chen khatin jinrian nu le pa te hnena lomna chang shelo chingwi an som tel ve chan an zole an chung ko a chuan zana bak a thlen lo tur thu an soiri hi a hria a chu chuan chingwi thin rim na chu chok thole in a u naw nu in zana le hriom na tam tak a ma chon laya amo phur tu ber jinruya hlim taka a ombik tur chu adika tile talawa a thil tum masa chu kal tlang pui atum le tani ti chuan a box ken chu mi khwal ho ma a chuan da in lekha chu asim kwal dia ta a chunga thu an han chiar chuan mo nu ngei po chu an chong chiang hle relo te nuwa in nei ceremony an man lai chuan a chuak ta daya an mi khwal ho zong zong po chuan zui chuak ve ngalin engkim chu a boi chuar noi mai ani jinrian nu chuan chingwi chu a zong hal ruaya ma se khoya ma mu tur om to lo chingwi chu rel chol muna kalin lata ka kalbawa tuma ma se station a amut luk lek chung chuan a pars chu rugru in an lo ruk sak dai ti chu a re chuaka officer ne na thil omzia avashil chuan officer chuan investigation ati theinan a chung chang chu chip chiar takin a lo zota chu vele chingwi chuan atlan bo mek ti chu a hriat chwa a hlama wangin a pars chu a mu le ngal thu a soi taringot ani chingwu chu kalna tur shilovin awa ka wag ringot maya chuta noodles dor ko ta chuan ding rengin a in ngai to a fe nuwa restaurant a chuan avaluta dor nei tu nu chu phone man lok dilin min senga chu bia ka tuma ma se alo chang theilo chumi nu chuan midang thil e mana sha ta changin noodles chu wan so manani ti alo sha ma se wan kwa chia ane awangin dor ngak tu nu nena chuan tlem deuh don po ni se a poisa nei man ang hu chu siam sak sham turin angena dor ngak tu nu po chuan chingwi chu a khongai reu em awangin a thloni noodles chu a itira a izo chuan dor nei tu nu vek chuan chingwi chu howa tura shilin zanat lai tu em awangin me cheta na him lo ni ina shila nima sela chingwi chuan kalna tura nei lo thu soin adora chuan thlengsil tur tara thotir sham turin angen le a taimataka tho tur thu soin dor nei tu nu fel do po chuan alo thotir tani atuka chuan mingsengan jingwi message a mu vele athom no chupekin a ummek na nia a soilam chu apan ngal chuti lain jingwi chuan dora thlenga lo silmeka ataksa a chau to lu tuka wang chuan a thlengsil lai pakhat chu atike pal ta hlo umai chu vele chau kalama dor nei tu nu chu vatlan lun ngalin chingwi chuan ngai dam dielin a thlen non to lo tur thu a shil zung zunga dor nei tu nu chuan chingwi chu no pangati in a na tho chu ani angtan chuan a ha thlak lutuk ni in a hria ma se chingwi chuan tho chun zom tir sham turin angen revak lo nuwa abayu no panlai chian chuan chingwi chu restaurant a chuan a mulol maya dora tang chuan shwai chwa tumin a chung te bula let le tur chuan a shilmol mola ma se chingwi chuan adu lo chuta bayu chen pa chuan jinruyan a u chunga a thil ti a hria thule ama awanga a chung te zong zong tor tere ro a fair lo thu a shila ma se chingwi chuan a chung te zong zong chu jinrue thil ti ten om tak an thupa a u tan an din lawa wangin jinruya ang chia thiam lo an ni thu te chu asoya khonga ina anei lo thule engtika ama angai dam lo tur thu a soi chuan bayu chan pa chuan a thil thlir dan chu thlak sakatum fana ma se chingwi chuan ngai thadu lovin atlan chiat san ta dayani bayu chan pa chuan umzui ve ngalin chingwi chu ataksa achak lo thule atlan zel ni chuan ni khoshelawa atluk maya hlo thu shilin a awlom lamani
chuta asoi angein chingwi chuni khoshelovin atlut angeya chuti rwal che chuan vur churon surin chingwi chuan a u mel chu a muzuya phuba alak sak to chung po athla alamon thei tat lo thu a u chu a shilani nima sela atak taka ero mingsengan zo kin alo ko a rang takin damdoi in a ashwai zui ngal rewak lawa chingwi chu arun har chuak vele maya chuta damdoi na api an ron nor lut chu mu in a u thian pa thu soi kha angai tua chuak zoka in thiam lo na in ron khat ngal chu vele achung tenan mu ma in mingsenga chuan abi ruk pui wata chutiang din hunan to lai taka chingwi an muani phei chuan alaka zangaina an lan tir don lo ti chu a hri chiang ani ti chuan an pahni in an kho a chuan an let leta a mingsengan chingwi chu a ina a chen ri thei thu shilin achung te chuan a ina a ti an rin hlel lo tur thu a soibok a inan thlen chuan mingsengan chingwi chu chol ha dam turina shila atan chiat na lama a chaw hle don ti sha in a in ang chiangai turina cha buka akor hak thlak tur chu pe bokin in thlak turina shil chuta chingwi om chu anuam chi alo ti hre thiam le in mingsenga chuan a in ti fai chunga pona alo om tur thu a shila chingwi po chu thlamuang takin a in bwal thei phani a in thlak fel nu chuan in chung chu a in kwala relo te nuwa mingsenga chu ei tur nen chuan ron letin chingwi chu a chung te abiak thu le engke ma that thu te chu a shila ma se anu le pa te chuan an fanu chu an ngai to in an mu le theinan a thalak te chu an tar choi choya zan khat phei chu a fanu ang deuh a mu awangin chingwi nu chuan a zui zela karlo tlan chuan sut pha chepin jinwa chuan van nei thlak takin alo dang man hlawani chutiang chuan ni engemaw zat chu aliam le ta a tu khat chu mingsenga le chingwi ten tuk chuan an ei lain doorbell ri chuan a di phu zoka chu vele mingsengan chingwi chu aru ma lu tirin a thum no te chu a thugru zung zunga kongkhar wa hon chuan pona apa alo ding reng to mingsenga chuan lam sang sang a siama ma se apa chuan chingwi phei khokle asam khui chu mu awangin a ina chuan a thugru ani ti chu a hrethiam ngala nima sela engdang ma soilovin a chua san vele mayani mingsenga pa chua nu chuan chingwi chu ru ma changena ron chuaka mingsenga in thlashung lutuk chuan a kongkhar lok chu a thlang ngal tur thu soin nidanga chuan a hriat lovin a pa chu aron lu thei to lo tur thu a shil atuka chuan ina chingwi chaw om lain tu emo hian kongkhar chu aron kika a hlau thong man hle ma se awa hon chuan an skula kal ve thobalo ni a mingsenga chen om chia om ni bokin chingwi chuan in chunga a hruai lut ngal wata chen om chia anu le pa tin hau thom chu a ring hle nula chuan chingwi hnena chuan anu le pa te in hnial na san thin thu le kalna tur danga nei lo thu te chu a soya a thu soida na tang chuan mingsenga chu a du hle ti chingwi chuan a hrethiamani ti chuan mingsengina chuan reilote chaw a om tur thu le boina siam sak adu lawa wanga akal le ngal mai tur thu a soya chumi hnu de ulok chuan in chu a chua san zui ta ngal ma se thui po akal man ma in ama lo shetu chen om te chuan an lo ti dinga a chung ten an zon mek thu shilin a thla te chu an lak sak boka an thoma chuan anu le pa te po chu pon aron chuakin rang takin in chung lama chuan an lu pui ta ngala an ngai to azia te chu an chil mol bok ma se apu ero chu athin rim hle a chingwi chu a u ang che in aron khosa ni in a soya athil ti awangin a chung te zong zong chu ngai dam dil turin a shil bok chingwi ero chuan thil dik chawati thu in a chang fana chuta apu thin rim lutuk chuan chingwi pa chu hau shepin an kho hlui lama an chung te chu ngai dama dil tir lovani chuan engtika ama mal somna an don to lo tur thuwa shila thin rim takin a chua san zui an chua nu chuan chingwi chu aru ma aluta anu chuan zui lut ve ngalin akal bod chunga a omna te chu azota chingwi chuan engma shil du lo ma se anu chuan medang mel shiat anei lo wangin mingsenga bula a omani chu aringa au nau nu kong zo angkha zo velo sham turangenin
an du lo zonga a omdo na ni chuan in chu chua san turin ati a ma se chingui in chua a hantum tak tak meu chuan anu chuan adang bedle tla thawa a unau nu anga a omtir lo tur thu soin an rik nuai nuai awang chuan mingsengan tuk vera tang chuan alo thlira chingui chu a khonga in pui du viau ma se engtiangin nge a pui theyang ti chu a shelovani anu in kuta thlak na lama chuan chingui mai chu apema chu vele anu chu in thiam lo le devin afanu chu tianga avoi khati na chu ani a jinu apo chuan a upema chuan damdoi lo hnoi sak ve ngal chumini vek chuan chingwinu chuan afanu atlan bo thei to lo nan an ina chuan thir mangin ge da siam tir maka chumai ba ka mingsenga chu wa mobokin afanu hlata tla to turin a cha bokani atu ka chuan chingwi chu dan pa nga in school kalvele maya ma se khopum chuan akazinte in ina athil ti chuan lo hriat vek to awangin ahma zong ain zirlai te chuan an en rang zwala zangru tak chungin klasa chuan a thuve sha mani chuti lain mingsenga ero chuan a khongai tul zoka ma se chingwi bia ka tum chuan chingwi chuan engma ngai thla ka tum lo ti hria takin akal san maka mingsenga nen an tlan bo dun ti mi ten an hria ani chuan mingsenga an hmu dan dur chu a ho vek dona chu adu pui lovani chuti chung chuan mingsenga ero in beidon sanatum chuang lova biak ngei tumin chingwi chu a zui zela chuta chingwi in music room alu sana akal tak dai po chuan mingsenga chuan hong turin angen loma a chunga chuan ti a hria thule ingwanga a ina changa chuak deuh thut nge ani chu hria da du mai thu soya message tam tak a thon thu chu soi bokin engma a chan lo chan te po chu hria da du ani chuta music room ve tho mi papa ni te chuan kong khar chu hongin mingsenga chu an nuya tunge abiak mol ti chu zotin divider nunga bi rumek chingwi chuan engke malo sheveka mingsenga thu soi zong po chu a shevekani in lama chuan chingwi pa in anupui hena chuan chingwi chu apa thu soi angin an kholuya nga idam til dura let puyerota ma se maktak main chingwi nu chuan arem ti tlat lo apasal hena chuan an puin an fanu upazok a control anga chingwi nun control tira tum lo thu asoya an fanu no pangjok nun chu bayu anga ti chiat nun tir atum to lo thu a shil mak mai bok chingwi pa chuan an nun dan chu anin to hle thu soin a ang ve ta shepa ma se chingwi nu chuan a aina sa an khumin apasal chu mi do izeptak aunau pa te laka mani fanu te po veng him ngam lawani thu a shil ta piap maya an fanu upazok chunga thil thleng te khangai tu ale tura shilin a risel lo chung poa a chung ten fapa an du awanga nau pai le tura an nor lui dan te chu a soi chuak ta vek bokani nima sila chingwi chuan an khwa a apa chu zuin a thil ti awangin an chung te chunga idama dil ta thawa engtika ama ati non to lo tur thua tiam bok ma se jinruenu thin rim lutok chuan a lepek a om to don lo thu soin a fa pa mahun ati chiat vek thu chu ashila chuta apu chuan atiang chu chingwi pa bula chuan va thein a fanu chu vaturin ashil ma se chingwi pa chuan a vadu lova chu vele apu chuan ama ngei in wak tumin atiang chu alek kanga chingwi pa chuan a fanu chu pombet tlatin a hun taka chingwi nu po chu aron thleng mana bokhupin a fanu ai o chuan ngai damadil vele nima sela jinrianu chuan an ngai dam dil na chu apom lo mai po ne lovin tongkam chetak takin a an khum ta shep zoka chuta zet chuan chingwi nu po chuan atwar thei ta big lo jinrianu chu ti thin rim zwal ngei tumin afa palaka phubalak adu awangin thalak te chu ama te darani thuwa soita ringota chuta jinrue chu afa tak po ani lo thule fa anei theilo thu te chu soi kherin ama chau chu an chung kwa fa pashing thei chu nani thu chu odam dei si hiana soya abe se angein chu chuan jinrianu chu ati thin rim hle a chingwi nu chu khoitumin chingwi chuan anu chu alo kwa bet ve thlata an khwa chu an chwa san le ta ni nikhat chu chingwi le anu chu cycle khalin an leng chuaka ma se an tlan laklo lai tak chuan a chen chu atla le hlau mai
anu chuan siam that tumin a khoi ngal mol mola chuti lai tak chuan an hlat vak lawa tlangval pathum lo ding te chuan so online na a thala kan hmu kha anilom ni an tia chingwi nu nen chuan an in hnial pha ta shepani chuti rwal chuan mingseng ani a thian te po chuan an ron kalpel ve boka ma se mingsengan a kalpel da yawang chuan a thian te chuan makti in a chan an zota chuta mingsenga chuan a in rol ani chuan chingwi nu chu a thin rim zwal hle don ni en a soya a chan chu chingwi ne na an inkar chu ani lo zonga adar thei wangani nima sela a thian te chuan chingwi thalak dar mek chu an entir chuan a lemani ti chu a hrethiam ngala chu vele a thin rim lutuk chuan mi pathum te chu wapan ngalin an mari chu thalak the dar tu an ni le ni lawa zota chuta an zinga pakhat chuan lo ni po ni la enge ni wakti in alo ti lui le khera chu chuan mingsenga chu ti thin rim zualin an in swal pha ta ni ni enge mozat nu chuan chingwi chuan bale club chu azom tharve a u naw nu du thu sam ati hlotlin man tak lo chuti puitlin sakatumani chuti lain mingsenga po in a hun ol chu basketball khelin a mangral thina chingwi chu biak chakin ngai ru hle ma se chingwi angai to awangin a haider lui tlatani nikhat chu principalin an zirtir tu pa chu alo hawa chu zirlai te chuan lo mu in an zirtir tu pa chu soichia in an lo nui so vela ma se chingwi chuan zirlai te chu havin an zirtir tu pa chuan chung treatment chu a phu lo thule englai po a zirlai te apui reng ṭhintu chu a shil non hloma chu vele zirlai te chuan chingwi thu soi dik zia chu she chuakin an nung chang chu za pugina chang an she thar ve ta ni chumini chuan an zirtir tu pa chuan mitui parol chungchungin class ala a mase a be se lo lutukin a soi ngai mi alovin zirlai te chuan dingin chibayan lo buk thap maya chu mai ba ka a class lak laya an ngoi chhia ba wang chuan zirtir tu pa chuan thil dik lawa omani rengin angaya thalo zo khialani a chan han zo chuan zirlai pakhat chu ron dingin an class ai o chuan ngai damadila abe se an phak ngei theinan rim taka an be tur thuwa soi chuan zirtir tu pa chu alomin azirlai te chu achwang hle a chu school tana theitop a chuana chu alo thlon lo ti te chu hrethiamin a thin lung chu lomin a khatani school atanga chingwi a ho nu chuan jinwa chuan insiam mol pa in a music player zon sak turin alo ngena chuta chingwi chuan file pakhat a unaw nu in enkol na damdoi in atanga ron thon chu a hmunol mai mingsenga chuan a intiam angei in a ron thon ni in alanga medical report atang chuan baiwu chu damdoi in a chung zonga a resel thathule naw ti tlak an zo fil nuwa dam taka a chua thu te chu an che chuak theita a ma se a chua changa thlanni na leka aboral zuita ni chung thuan chat nu chuan chingwin a u thi dan chu ndat na wangani aring theita lova ma se jinuwa chuan jinruya laga phuba alak to thawa wangin hunkal to a thil thleng chu sha chua tum boi to lo turin alo shil atu ka chuan cafeteria a chingwi in thil eilain a classmate pakhat hian ballet competition a tel tur pakhat a in hnu do thu chu ron shilin chunu ai o chuan chingwi chu tel turin a shila atira chuan chingwi chuan a she hle ma se ina a ho hnu chuan uluk takin a in ngai to anon le a u khaladam se chuan chutiang hun tha chu a bo pel phal don lo ti sha in elna atel chu atum le ta ni a hunaron thlen chuan mipui ma ading chuakin thiam takin alam ta a hmuna thlir tu mipui mai ba ka rwal khata tanga lo thlir reng tu mingsenga ngei po chu a hne hle nima sela chingwi nu le a unaw pa te bazar ho chuan ral khata changin chingwi chu an hmua chingwi po chuan anu a hmu vele stage chatang chuan chuk ngalin a classmate te chuan an biruk tir wata anu in avazo po chuan a omlo thu lo shil tlatin anu po chuan zirlai te thu soi chu a oi ve mai boka chuti lai chuan mingsengan chingwi chu alo hroi chuak man da itwani zana chuan school atanga an ho ma in mingsengan chingwi hena chuan khopuya medicine zirtura kalatum thuwa soya akal ma a an in mu top na berani arin thuwa soi chuan chingwi chuan chan mai dan tur po ashelova
ming senga chu angai hle don ti ero sia in achung ril taka chuan alung chi ani chutia soitur tak shelawa angoi reng lai chuan ming sengan akal ma in soidu an nei le nei lo azot topa ma se chingui chuan aril rupun mang dik tak chu soi talo chuan ming senga chu du sakna sang ber a hlan thun zong chu ashila akal nu chuan ming senga chuan enjui vong vongin chingui alo mangai man hle ani ti te chu a hre chuaka kalsan tur chu harsa ati ve tak zetani chumi zan vek chuan chingui chuan anu in depression damdoi a train ti chu a mu chuaka apa a hanzo chuan apa chuan bayu thi nuwa changin anu chuan depression anei thu asoya ma se anril ruti ha adu lawa wangin aze puitlata anat na chuan zualama pantak zela wangin damdoya chuan a in ngat deuh top mai ani chingwi chu damdoi ina kalin volunteer na awathoka chuta meiche pakhat hian ron panin bayu unau nu ani ti asia thu chu aron shila chingwi po chuan nui sa ngalo bia in a unau nu chungchang chu shiat anei le nei lawa zot vele a chu vele nula chuan bayu chu damdoi ina chuan hv te puiturin volunteer na athok thin ni ina soya chuta chingwi in thil dang shiat ala nei le nei lo a hanzo le chuan nula chuan bayu in ngai zonga nei thu chu asoi le a chu angai zong chuan bayu chu damdoi ina thok to lo tura ashila wangin bayu chuan a volunteer na chu a chol sanjui ta mak ni ina soyani chingwi chuan a ho vele a thusia chu jinwa nena chuan a soi vele a an u chu damdoi ina changa dam taka chu awangin a thi na phen a chuan thil dang in thup a om ngei reng ani anrin angein bayu in damdoi ina chua san hnu lo ka changkhan te du da na atwar na sa hle a anau ti tlak thu lo shetu te chuan kol sup supin tongkam chetak takin an khoma anu chuan a thei to pa ven him tum chin ma se bayu chuan atur thei to ngang lawa wangin anun na chuti to mai thlang ta zoka athil tum chu anu ina sha chuan na sataka zong halin atopa tuipuya azwang thlatur chu awahmu a ma se alo tlai lutuk to afanu indi hlum lai mit nge ya ahmu awangin anu chuan depression na satak anei pha ta ni jinwa chuan chengwi nena chuan an u chuan na thlau tak chung sia anun na alangam chu makati thuwa soya chuta chingwi chuan thi chudam aya a hlo om jok chang a om fo thu in a chang atuka chuan chingwin a ulo enkol to tu psychiatrist chu awapana chupa chuan chingwi chu a u video record lo pe in bayu chuan englai po in a chung ten an du lo nia angai thin thu asoya fapa an du la ya meichia an ne wang chuan thla thlam ni ina in shiani ti chuan a chung te chu a hlat tial tiala chutia mal taka a om chu jin ruyan rem chang ala in apan reng thina bayu po chuan mangai tu a thlak hlel em awang chuan lo nar thei bik lovin nikhat chu jin ruya hliam a engol sak lain jin ruya chuan a ko a zan hun chu an hmang dun ta ni nima sela chumi hnuwa tang chuan a hlat zui ta maka engma thlenglo ang maya omin zan khathil thu chawani thu a shila chuta naw ti tatura khwa a chwa san hnu chuan khomi ten lo shia in thu chu ani lo zongin a thang ta chiam maya enga ma ngai lova pa ngai taka nun chutum ve thin ma se har sa ati hle jin ruya thengil tuma du thlanna diklawa siam chuan boina na sa jok a thlen le zela mi pachalo tak tak atanga veng him thei tuwa angai miswal pol ho to pa chu bel chotin a him ve don ta emo ati mana nima sela chu pa chu midang ang tho lo ni in na sa takin ku ta thlak thina chu mai ba ka age a ve di te chu a she chuak zui amang angin anun chu she omati tak zeto a mase anu le pa ten damdo ina anwatlo tum chuan jin ruya le achung te ma a atana an din ngam lawa wang chuan ngai da mandila chumi hnu atang chuan bai wi chu dua taka en kolin a hrisel na po chuan ma ason chakhle a mase depression khor puya alo lu thuk man to awangin anun na chu ati top zui ta thawani chingwin video enzo me uchwan a chapta zo izoya a unau nu lo tor na zong zong te chuan atina tak zet nirei vak lo nuwa chingwi nu le pa te chuan apu thi thuan donga ti chuan an chung kwa in vuina hun mang turin an kholuya chuan an kir le tani hun sera zo nu chuan jin ruya nu chuan
an bu in pui chu jinruya tan ada thu soin an fanu in jinruya chunga athil ti rulet na ani thu soya ma se chingwi nu le pa te chuan an hnial boilo chu vele jinruya nu chuan ti thin rim ngei tum ni om tak hian chiao chung ko thlana bayu ruang phum chuan an chung ko a chiat na a thlena hlo thu soin hundanga phum son tura adu thu soya chu kher chuan chingwi nu chu ati thin rim ve ta hle jinruya nu chu na satakina an khuma athin rim na kumtam tak a soi chua ngai lo zong te chu soi chuakin kuda thlak zui hiala chingwei chuan anu chu thelin a uwap chu mundang thazo ka an phum tur thua shila ti chuan atu ka ambai wi wap chu la chuakin an phum son ta ngal ni zankhat chu bale competition atel turin chingwei chu an thlenna hotela a practice mase darzat en lo chuan lamzirla ya re lo te muthil tum kha alo muthlut ta dai maya staff te la chuan oman la ti shelavin pon lama chang chuan an kal nan tlat to boxi chuti lain chu hotel avek chuan mingsengale anu chuan zanri an lo e meka mingseng anu chu chingwi tel na tur bale competition a just tur zinga mi alo ni ve nge nathok pakhat chuan an contestant pakhat abo thu soin bale hola chuan kalnana nipal nia arin thu soya chuta mingsenga chuan contestant list chu en fe in akim lo chu chingwi ani ti asiat vele manmo takin atlan chhongala ma se avathlen chuan chingwi chuan hotel room an tur an elawa wanga hola aria tum thu chu alo shil chu vele mingsenga chuan a room a shwain a thei thu achila chingwi po chuan lom thu shilin har sanna ato apianga puitura alo zel chu makati thu soi hiala chuta mingsenga chuan amamo huna piangin atana a reng tur thu le puya in pe reng thu in a changani atuk enti siak ni aron thlen chuan chingwi chu perform turin stage a chuan a ding reng to a ma se music lama boina a ta thut mai chuta ti ngai na shelo taka adin reng lai chuan mingsenga churon chovin piano aron tum sakta a chumi mil chuan chingwi chu moi takalam chuakin mingsenga nu po chuan uluk takin alo clear verenga afapa chuan chingwi chu adu hle ti a she theni in ilna azo nu chuan mingsengan chingwi chu achak nge rin thu ashila ma se chingwi ero chuan chakle chaklo chu atana poimo lo thu soin aunau nu du thu sam ti hlotlin nana stage a perform chu atum berani thu in a chang chuta mingsenga chuan chu khwa a acham to berna tur ani mai thei thu soin chingwi chu a masa berle ato berna ni turin voi kha cha chwa puya asoma chingwi po chuan asom na chu alo pom ve mai bok ti chuan mingsengan askaf chu chingwi ortirin munnuam tak tak afan kwal puita a hunlim tak mangdunin hriat rengnan midang te chu an thla an lak tir boka chumin nu chuan tuipui kama cycle khalle in chuta chuan mingsenga chuan chingwi samtron na chu alak saka ama hriat rengnana kol adu thu ashilani ni enge mozat aliam le nu chuan ni khat chu chingwi chuan an dora vatlo a chuta chuan an beise lo lutukin misual pa chu alo le to chingwi chu abial nu ni tir phe ta tuma ma se chingwi nu chuan afanu chu veng tlatin no pangmai la ni thuwa soya misual pa chu afanu ma avoi khat ma in lan to lo turena vauzui chuta misual pa thin rim lutuk chuan chingwi nu chu ko thlak tumin jinwa chu tuisa aleya avawa chu vele chingwi pa thin rim to lutuk chuan gas bur churon la chuakin misual pa chu a chuak lawani chuan tha a avaulet ve ta mak mai nima sela atu ka po chuan misual pa chuan chingwi chu alati boy chun zom zela zirlai dangte mu lai ngei chuan abial nu ni tura somin chingwin kalsan mai tum chuan adang tlata olsam taka akal thelo thule bata nei thu te chu ashilani chingwi chuan engthil chi ange adu azo chuan misual pa chuan bayuin abum thule ahnung lama mi pasang shanga kop kwal thu te chu soin h ave thu ashiat vele online na athe dar ve sak thu te chu asoita piap piap maya chuta cha chuan chingwi chuan misual chu au chungchang diklo taka lo the dar tu ani ti te chu a thiam ta a aril rusel na lampo in ma ason em laya
a chanchin dik lo tak tak alo the dar chuan baiwu chu depression na satak ani tira mi pachalo tak tak laka changa a ven him theiwang chawin miswal pa bula chuan a oma ma se ama ngei po chu mi padang ang thawalo ni awangin a u khan a mangai thei thlot lovani chung zong zong angai to le chuan chingwi thin rim lutuk in sum thei to lo chuan miswal pa chu a bek nen chuan a vota chor maya a u chu mi lep chia ta kani lo thule mangai tlak ani lo wang chawa mangai lo ani thu soin miswal pa chu a an kum ta shep maya miswal pa po chuan dikati in chung ril taka chuan in thiam la uruk na tak anei ve dewani mingsenga chian ten til thlengan chil chuan mingsenga chu athin rim le a ma se atuk maya khwa achwa san to don thawa wangin a chian te chuan in sum sham sham turin an shila nima sela mingsenga chuan thil thleng chu enliam maya tumlo chumi zan chuan chingwi ti boy chin tu miswal chu awa mu a voi khat ma chingwi lo ti boy to lo tu rawin na takin ku ta thlaka ma se miswal pa po chu in chir na in alu kha ve me ka wangin engtin ma alo be let lovani chuti lain chingwi chu anuru ma avaluta adam do e zo mut hil tum chu leina taka enin kumtam tak chung miswal anga alo ngai anu chu na takin alo dam lo reng ti ashiat na chuan atina tak zeta khang ache dan zong zong te po kha au angin achan ve mayang ti alo lo em wang chawani ti ashe chuak bokani chingwi chuan anu nena mingsenga chu boina ato apianga akianga omreng chinle ni chata kani thu te chu asoya ma se anu chuan ngai zong nei tur chuan chingwi chu alano pandeu thu ala shilfana chingwi chuan lung cheta hian mingsenga chu mundanga akal dei to thu asoita a mule po du ma se a mu thei to lo ni in a soi bokani chuti lai tak chuan mingsenga ero chu ru asur hnuaya po chingwi te restaurant a chuan a vakal le shama a top nan an ei tur siam te chu eya duani ni enge mozat aliam le hnu chuan chingwi chuan a university du na beralu thei turin maksang tak mu in exam chu a zauta a apa hlimlu tuk chu kho chunga chuan tlan kwalin a phone result chu mi zong zong a shil kwala antan chuan hlotlin na ro pui takani awangin an in chuan pui ve hle ani chingwi chu university zirlai ani ve to don awangin anu chuan thumno leiturin a hrai chuaka nula tak tak ani ve to awangin a thumno hak te chu thlang uluk ve to turle thian thar te po siama ling chuak tam ve deu to tur te chuan a fui bokani nikhat chu chingwi le a classmate lui te chuan in mukhoma chumi tum chuan mingsenga thian te chuan akal ma a chingwi ti boy chin tu pa chunga athil ti chu an soi chuaka nasa taka asoi sak thule police hial an enroll thu soin miswal pa chu an mantak dai thu an soi boka chu vele chingwi chu ding chuak thutin mingsenga nena an in mu masak na bera chuan avakal le a thingkung hnuaya chuan ding rengin hunkal to te chu angai tu aleta mingsenga chu angain mu le chu achak tak zetani hunaliam le deu chuan chingwi po in university chu alut ve to a chumi tum chuan anu chuan phone thar le sakin chingwi chu nula tak tak ani ve to thule an bul hnaya mi te anga moi taka in chei ve to tur te chuan a shila hlaulova huai sen taka khovel ma chon zel turin a fanu chu a fui bokani chumi zan chuan jinuan chingwi nena chuan mingsengan khwa achwa san ma zana an restaurant a aron kal thu shilin spicy noodles a order thule a elaya ata zoi zoi thu chu a soi chuaka atira chuan athil ei thakati lutuka wanga chapemo atia mase mingsenga chuan ka kalsan theilo ka thengil theilo ani ti in trap zoi zoi chuan aron soi chuaka chu vele jinuwa chuan chingwi chungchanga soi ti chu alo she thiamani chingwi chuan mingsenga a mangai ang che in mingsenga po in a mangai let ve ani ti te chu a she thiama mingsenga mule in be se ranin ni tin hun a mangral ta chinani nikhat chu hunan mandun top na ber tuipui kama chuan avakal le a chuta mingsenga ngaya an hun kal to te angai to let wong wong lai tak chuan Amah mingsenga chu aron lang ta hlol mai mingsenga chuan itan karon kir le ani ti in engtika ama kalsana tum to lo thu te chu ashila englai powa mangai taka enkol tura intiamin
chingwi po chuan a hmangai thu alo hrillet veta a ti chuan kum khwa a omdun reng to turin an intiam ani